Awle, khawvel hmun hrang hranga The Mizo thian min lo thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Tun tumah hian The Mizo Special Contributor zinga mi Pastor Laldinpuia kan kawm dawn a, tunah hian North Carolina ah Providence Presbyterian Church ah Kohhran upa tawh tak mai kum 250 vel lai upa tawh Kohhranah i sap hlang Kohhran zinga rawngbawl a ni a. The Mizo hianin ani hi kan ngaisang em em a, kan chhawr hle thin bawk a ni. Tun tumah hian Pastor Laldinpuia i hun tha tak mai min pe a, kan lawm tak zet a ni. The Mizo thlirtute Krista hmingin chibai ka buk cheu a, tein Pu Lalchhanhima Mizo chungah ka lawm em em a, he hun pawimawh tak mai min pe hi ka lawm a, tein Mizo te tana i thawh hlawk hle a, chuvang chuan i chungah pawh ka lawm a, kan lawm tlang a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni, ka lawm e. A lawmawm hle mai. Tichuan, a hmasa berin i pian leh murna te, tin i nu leh i pa leh u leh nau te i chanchin te, i USA engtik kumah nge i lo thlen tih te, chutiang i chanchin i vel chu tul i tih chin tawi fel takin min hrilh theih chuan kan lawm hle ang. Ka pa hi Rev. Jacob Rodola a ni a, ka nu hi Saroni Kawlni a ni a. Kei hi Myanmar-ah Me Myo kan tia Pyin U Lwin-ah Mandalay Division-ah sawn ka pa Presbyterian Pastor rawngbawla awm lai piang ka ni a, tichuan a rawngbawlna zuiin hmun hran hranah kan awm a. Tichuan kum 1998 kum khan Kan unauin unau thum zinga upa ber ka nia, ka naute pahnih nen nu leh pa helai rawngbâwl an lo awm tawh avangin an rawngbâwlna zuiin kan lo kal a. Tin, ka nu hi Reverend Fehtea, Christian hlabuah pawh hla a hla a awm a, Reverend Fehtea tunu a nia. Chutiang chuan pa lamah rawngbâwltu, nu lamah rawngbâwltute an awm ve bawk a. Tunah hian kum sarihna a ni ve ta chiah mai a rawngbawla Providence Kohhranah hianin tin rawngbawla Saphlang zinga rawngbawla kawmna hi kum kua a lo ni ve ta a ni. Pathian khawngaihna vang a ni a, tin rawngbâwl hi ka tum lo hrim hrim a, hma chuanin full time in amah chu Pathian kohna a chian tak em avangin Pathian chakna ringin ka lut ve ta rawi a, tun hi ka thleng mek a ni. A lawmawm e. Ni e, Tunah khan kan ngaithla i pa Pastor Jacob Rodola hi USA Mizo te zingah chuan rawngbawltu hmasa te zinga mi a ni a. Hetia i pa hnung zuia Pathian rawng inbawl chho ta hi i thil lawmawm tak a ni a. Chulai ah chuan han sawi kai det ila, rawngbawl tur hian engin nge nawr chhuak che ni chin khan i rawn sawi deuh zauh tawh tho bawk a. Engin nge nawr nawr chhuak che engtia rawn rawn bawl chho ta nge i nih? A tir atang i tum reng em tih te kha i hriat a chak awm hle mai. Mihring mihrinna atang chuan tum lo teh reng mai ti ila Pastor fapa kan nia ti mai ang Pathianin ka tawng haw lo sela Pastor fate hianin Pastor nih hi kan chak lutuk lo a lo niin ka hria keima experience ah chuan Tin kum 17 ka nih khan he ramah ka lo thleng a, tin hna te kan han thawk ta. Khawvel zirna lamah hianin investment lamah hian luh thuk hle ka tum a, chuvang chuan finance te kan zir a, chuan investment lamah te kan thawk ve lawp lawp bawk a. Amaherawhchu Pathian kohna a chiang hle in ka hria a, kum 18 ka nih khan ka nu damlohna hmangin Pathianah A lawmna thar ka chhar ve a, Lal Isua thusawi, Nangni thawkrim leh phur rit phur teh u, ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang cheu tih hmang khan ka nun tui hal leh khawhar laiin Pathianin a thu hmangin min ko a. Chuta tang chuan zawi zawiin rawngbawlna lamah hian ka hawi ve hret hret a, Lal Isua ka hmangaih viau chuan ka hria, amaherawhchu rawngbawlna erawh chu ka la tum chuang lo kum 18 ka nih khan University of Maryland ah finance ka zir lai khan Korean missionary nen kan intawng hlauh mai a, ani khanin Buddhist atanga Christian a rawn lut a ni ta, Pathian thu Bible zirtir kha a kohna a ni tawp mai a, chu chuanin kum nga chhung kal tin amah leh keimah chauh khanin Bible study kan nei thin ta, chuta tang chuanin Pathian thu hianin keimah bu a khuar nghet chho ve zel ta, tin rawngbawlna lamah ka hawi chho ve zel ta. Tichuan kawng a lo inhawng a, chuan investment lam ka thawhna atang khanin Princeton-ah Pathian thu zirin kum li kan awm chho a, chuta tang chuanin rawngbawla kohna tur kohhran kohhran te khan an ko leh ta a, chutah chuan kan lut ve rawi a, kum kua a lo ni ve ta a ni. Chutiang chuan rawngbâwl tura ka inpuahchahnaah hian tum miah lo khan Pathianin min lo ko zel ta a, tin, Pastor-a min ordain ni khan ka pain a sawi ka hriat reng chu i pian ni khan Rawngbâwl turin Pathian hnenah ka lo hlan thlap thlap tawh che a sen a ti a. Chu chuan ka rilruah ah thu tam tak a sawi a, nu leh pa te tawngtaina te, pi leh pu te tawngtaina te hianin hna a lo thawk hlein ka hria a, keima duh vanga kal ni lovin Pathianin min lo ko niin ka hria. A ngaihnawm hle mai, Pathianin a a koh dan che i chanchin a ngaihnawm tak zet. Tichuan tunah mai khan i i rawn sawi lang a, Chiang leh zualin han inzawt ta ila, secular lamah engte nge, eng thleng nge i zir a, tin Bible lamah eng thleng nge, engte nge i zir a, eng lam te nge i thlur bing, khatiang lampang kha min hrilh theih chuan a lawmawm ngawt ang. Aw, secular lamah hianin Bachelor of Science in Finance ka zir zo a, University of Maryland Business School atang khuan. Tichuan investment lamah ka lut a, asset asset management an tia. Baltimore ah khuan Legg Mason an tia company pawh la awm nghe nghe a, company lian tak mai a ni a. Tichuan ka thawh lai khan khawvela hausa ber dawttu ni thin Warren Buffett-a pawh tum hnih lai chu ka va hmu ve a, chutiang chuan ka tui ve em em a ni i investment lam kha maw, asset management lam kha. Amaherawh chu rawngbâwl tura koh ka lo nih takah chuan zawi zawiin ka inher chho ve ta. Princeton-ah Master of Divinity leh Master of Christian Education, MA, kha ka zir kawp a, kum li. Tichuan rawn kan bawl ve Char char a, 2019 khan Duke University-ah Doctoral Studies ti chho turin application kan theh lut ve rawi a, tichuan tun ah hian thesis ziakin kawm mek a ni, Doctoral Studies nei mekin thesis ka ziak mek tihna a nih chu. A lawmawm, tin a ngaihnawm bawk. I thesis englam hawi nge i ziah mek tih te min hrilh them tin i ziah chhan te a tlangpui thuin a chi pachir chuan sawi a rem lo mai thei a. Aw, ka thesis ziah mek hi Kohhran kan luh chilh ve a, Kohhran miten harsatna an tawn zinga mi pakhat niin ka hria, keimah pawhin a ka lo tawn ve tho a nia tin Mizo zingah pawh Sap zingah kan han lut a, an harsatna kha an hausa an ni chu hnam lian leh hnam ropui zawk an ni a, an nun hi nuam viau turah kan ngai a, kawng engemaw chenah chuan a nuam ve hle bawk a, amaherawh chu harsatna an tawh leh kan tawh hi a lo inang viau mai a, khawhar rukna hianin bu a lo khuar nghet em em a, an khua har ru ni ti mai ang. Chu chu an ni chauh an lo ni lo a, hnam tin chi tin te hian khawhar rukna kan lo nei vek a, a bikin Tun hnaiah hianin hemi Covid pandemic hma khanin he khawhar rukna hi pandemic a ni tawh hrim hrim a ni. Awmzia chu epidemic zawk a hluar nasa mi nun a suat a. Tin khawharna air pollution avang hian kan thih theihna chance hi percent 5 vel a ni a. Khawharna erawh hi chu a study a zirin 26 atanga 46 inkar a ni an ti a, chutiang khawp chuan khawharna avang hianin nunna min an chan phah thei a, tin an tuar a ni, tawrhna pakhat a ni a, chu chu Miko ngo kohhran zinga ka hmuh amaherawh chu hnam dangte pawhin kan harsatna pakhat a ni a, chu khawharna atang chuan khawharna Atang chuan eng beiseina nge kan neih? Chanchin tha hianin kan khawharna eng beiseina nge min pek tih kha ka ziak deuh ber a, Kohhran tena mitena kan thil tih tur leh Krista chanchin thaina keimahni nunah hlimna te lawmna te min pek zia kha ka ziak deuh ber a, ka ziah chhan taka chu Kohhran miten an lo hlawkpui ve nan tiin ka ziak mek a ni. Tichuan, ni e, Sap hlang Kohhran zingah rawng hian bawl chho ta a, I sap tawng thiam that hle a ngai dawn a. Hei sap tawng hi tawng la chak mi tan lo chuan thiam a har khawp mai a, tawng dang te hi kan lak zung zung theih rual hian chutianga kan tih theih lai chuan sap tawng erawh hi chu tih zung zung hi engemaw chenah a harsa a ni. Chutiang te nih avang chuan sap tawng thiam that hle a ngai dawn a an zinga che tla a. I rawng meuh han bawl tur chuan sap tawng engtiangin nge i lo zir chho va, i zir chhohna kawngah engtiang harsatna nge i lo tawh a, engtin nge hmachhawn dan tih te. Aw, tawng hi ka man chak lo khawp mai a, tin sap tawng hi kum 17 he ram ka rawn thlen khanin chiangkuang takin ka zir ve chauh kan zir a, a dik tak chuan Myanmar atang kan lo kal kan nih chuan English as a second language, ESL, kha pawl 11 ah ka zir a, pawl 12 ah ka zir a, tichuan hnathawk pahin zan lamah ka zir thin a ni. Chuan ka thiam lo vanga zir ka ni zawk a, insitna an la duh khawp mai a, tin secular hna kan thawh pawh khan a ni zel a, thiam lo tak a ni. Amaherawh chu a mak khawp mai a, Pathianin min koh Rawngbawl tura min ko chuan leh thil hrim hrim ah hian kan mamawh hi min lo pe a ni tih hi ka testimony a ni ve a, tawng thu hla ah pawh thiam lo hle mai la mi ten kan sawi khan lo hrethiam ve ta, chu chu Pathian awmpuina a ni ka ti lo thei lo a, keimah chauh ni loin ringtute hrim hrim a hi i kan mamawh ang khan Pathianin min lo pe ve zel ta rawngbawlna ah pawh khan ka thiam lo kha min zirtir chho ve zel a ni, chu chu Ka kalna tur mil tawk ang zel khanin ka tawng hrethiam thei tura hnathawktu chu Lalpa ni ka ti lo thei lo a. A chhan chu kum 17 ah Sap te, African American te, Hispanic kan tih te ho hi kum 17 ka hmu ve chauh a ni a, hmuh hrim hrim a pawi chiang kuak taka han an zinga rawng han bawl kha chu ka ngaihtuah lo hrim hrim a. Tunah hi chuan an hlang hle a, tin Thupuan zawng zawng hi pastor hna a ni ta, Pathian thu kan sawi a, kan zirtir a, naupang kan zirtir a, puitling kan zirtir a, khang zawng zawng kha kan tih vek a ngai a. Amaherawh chu inthlah dah theih a ni hauh lo a, chuvang chuan saptawng hi ka zir ve dan chu card ah hian ka ziak a, word harsa hi ka thiam lo hi ka ziak a, lehlamah a meaning kha ka ziak bawk ta, Ka bai hat thin a ni. Motor kalh khalh pah tein pa ka kalh ka khalh pah ka kal pah tein engtik lai pawhin sap tawng hi chu ka la zir reng. A chhan chu ka pianpui tawng a nih miau lo avangin zir tur ka la nei reng a, ka la zir reng bawk ta. Chuvang chuanin ih ka thiam vang ni loin Pathianin min kohna ni vangin ah intum chawptu leh kan mamawh min petu ni vangin kha kha min pek belh tha ve zel bawk ta, ka zir reng bawk ta. Chu chu a nia. Tin, sap tawng kan tih hian hmar lam leh chhim lam, tun hi chhim lam kan ni ta, accent an nei ve a ni. Kha an mahniina accent an neih te kha ka zir ve zel a ngai a, tin ka hriatthiam a ngai a. Chuvang chuanin a nuam letling ang reng khawp mai a, tin Kohhran mite hi an fel a, an puitling em em a, sap ka nih loh, ka nih loh an hria, tin he rama piang seilian, piang leh seilian ka nih loh an hria, chuvang chuanin hmangaihnain min tuam hlawm a, aa Pathianin a hriatthiam tir a ni ka ka ti mai, tin min pui nasa bawk a, aa chu chu aa sap tawngah ni sela, tin Seminary ka zawh tawh pawh khanin Kohhran lian takah Pastor hna kan han thawk tan a, Pastor paruk vel kan awm ta. University of Michigan campus bulah khuan a ni ta, member 2000 vel kan ni a. Chutah chuan Pathian thu ka sawi tur hrim hrim a hi campus ah an English department ah ka va ka va kal a, ka va keng a, an English teacher kha ka edit tir ka kan edit dun thin a ni. Chu chuan min pui nasa hle a, kum hnih chhung ka sermon hi Kha English department a professor khanin a chhiar thin a, chuan min fak sel sak thin a ni. A chang chuan an na ngauh ngauh thin khawp mai a, amaherawh chu kha khan pawi a min pui nasa hle a. Tun thleng hianin chhim lamah kan awm bawk ta, anmahni culture hria bik, sap tawng thiam bik 2 khat hi chuan min pui reng a, a chhan chu slang leh chi hran hran hi i hriat bik ka nei lo ta. Amaherawh chu Krista zarah anni khan hmangaihna in min zirtir a, min hrilh a, min pui a, tin, Pastor ka ning in kei pawhin i ka zir chho a, ka hruai a, ka zirtir ve bawk a, ka zir zel a ni tih la a khaikhawmna ni berin ka hria. A lawmawm tin a ropui a ngaihnawm bawk. Tawng kan sawi ta sa sa tawng zir chungchang Mizo tawng lam te hi I tun hnua i zir leh nge nge i naupan laia i seilenpui i lo thiam sa kha i ring thei mai nge i inzir leh em Mizo tawng chungchangah te hian? Aw, engemaw chen chu zir ve teh reng mai. Amaherawh chu pi leh pu te, nu leh pa te Mizo an nih miau avangin Mizo tawng hi min zirtir A, inah, tiin Kohhranah pawh chu chu ka lawm em em a, nu leh pa, pi leh pu te hian pawimawh ka ti a, kan tet laiin Bible hi kan chhiar thin a, Tunah hian ka la kawl reng a, hei hi 1996 a ka puina Bible min lei sak a nia, Aizawl a zin tumin Bible min lei sak a, hei hi ka chhiar deuh ber thin a, tin inah kan chhiar thin a, Bible hi Mizo tawng zirna tha tak a nia, Pathian thu hriatna a ni bawk a, inah devotion min neihpui a kan chhiar thin a, tin Bible hi min bai hat tir a, chuan blackboard ah hian min ziah tir a, chu chu Pathian thu kan zir zir pahin Mizo tawng kan zirna kha a lo ni reng mai a, chu chu Mizo tawng kan zir dan a ni a. Tin, Kohhran hran hran hianin min zirtirin ka hria. Presbyterian ah kan kan awm a, amaherawhchu Methodist Kohhran ah Mizo tawng tha sikul ah kan zir thin ta, Press ah pawh kan zir tho ta. Khatiang khan Kohhran te hianin an program neih te khanin i keimahnia malsawmna thlarau leh Mizo tawng thiamna lamah malsawmna kan dawn phah hle in ka hria. Chuvang chuan tawng leh Pathian thu hi a kal kawp tlat niin ka hria. A lawmawm e. Sawi kai zel ta ila Kohhran i rawngbawlna chanchin te pawh kha sap ho zingah rawn i bawl ta a, I hnam dang i ni dawn a, sap ho zingah chuan i dang hle dawn a, ka dang lo pawh ti ila i dang a ni, chu chu thil chiang a nia. I i rawngbâwl tirh lamah tin vawiin thleng pawhin a ni thei ang a, harsatna te i tawk em? Tin, nangmahah insitna te, inthlahrunna te a lo lut thin em? Engtiangin nge i hmachhawn thin? Tehreng mai, ka insitna ber chu Hnam dang zingah khan a ni tlat mai a Pathian min kohna kha tiin ka Pathian thu ka zir laia practical work kan neihna kohhran kha New York khawpui khimi Park Avenue kohhran lian a ni ta chuan um sap ka ni lo bawk nen tin an culture kha tlemin a hran ve deuh hlek a investor tam tak awmna a ni ta ah ka team ve deuh hlek thin a Amaherawhchu chu Pathian hianin min hmangaihtute, min khawngaihtute, tin zirtirtute min lo buatsaih zel a kan kalnain min kohnaah hianin chumi ringngam chuan ke pen a tul hlein ka hria tun thleng hianin chu chu min kohnaah hian Pathian hian kan mamawh hi a lo dah sa vek a ni tih hi keima testimony a ni a. Chuvang chuan min khawngaih a, min hmangaih a, Min zirtirtu kha a lo dah zel a, khang mite khanin rinna lamah ni sela, thiamna kawngah ni sela, rawngbawlna kawngah hrim hrim khanin min kaihruaitu tur Kristian puitling tak tak, mi inphahhniam tak tak te kha an lo awm a. Khang mite kha Pathianin a hmang a, min kaihruai chho zel a ni. Tin, kan tihsual a awm pawhin min zirtir a, hmangaih taka Min lo tawngtai puitu an awm zel a, chung mite vang chuan tun hi ka thleng chho niin ka hria a, chu chu Pathian hnathawh vek a ni. Tichuan, ni e, kan inkawm thin a, phone te pawhin kan inbe thin a, tun tum kan inkawm hma lawk pawh hian kan titi dun a, chumi tuma i thusawi pakhat chu i rawngbawlna chipchiar, i rawngbawlna hmun chipchiar tak Ka min hrilh tura kan zawh che khan i a tul chuan a kohhran hming Presbyterian tih te pawh hi rawn sawi tel lo mai la i ti a. I tun hma kan inkawm thinna ah pawh ni e kohhran bil tih te hetiang hi i fimkhur hle mai a, a bik takin i Mizo te zingah phei chuan hei I kohhran in nghirnghona kan tih ang chu tawng mawi lo ni lo ta sela han in nek deuhna te leh i lian zawk, chak zawk nih tumna ang chi te hi a lo awm ve thin a. A USA ah pawh i thawkhat lai khan kan tawng nasa a, tunah chuan kan ziawm viau tawh niin a lang a. Hetiang i kohhran i mal chungchangah te, kohhran bil kan tih chungchangah te, heng chungchangah hian ni e I sap ho zingah Kohhran upa tawh tak zingah rawng i bawl a, i an kan lo upat a, experience te tawnhriat te kan lo ngah chuan i thil tha zawk te, tih dan tha zawk te kan lo hre thin a. Chung atang chuan i i thil hmuh chhuah tin i hmathlir te pawh aniang chu tha nia i rin, Mizo Kohhran te tana tha nia i rin leh hetiang hian kal ta ila Tiang chi kha i sawi duh i neih ka ring a, a tha zawk duh vangin he thil hi kan sawi a ni a, i tu kohhran bik emaw kan han hmer a ni lova, Chuvangin inthlahrung lo turah ngai ang i hian sawi pawp pawp teh ang i ti mai ang. Teh reng mai ni e. A Kohhran hi a neitu chu Krista a ni a, chuvang chuan hei hi kan hriat nawn a thain ka hria a. Mar chu Mizo zingah hian mahni Kohhran leh political party tanna hi a na hle thinin ka hria a, hei hianin inpumkhatna leh pawl leh ram leh Krista tana A zau zawk ke pen hona aiin daidanna hi a siam thin a. Chu chu political party chauh ni lovin Kohhran pawh hianin kan hriat loh lai hianin daidanna tam tak a lo siam a, keini nangni tihna kha a lo awm ta a ni, sawi lang lo pawh hianin a bikin Kohhran lian zawk a tan phei chuan chapo puina tham te awm ve ta a, Kohhran phawi pawl anga kan en chuan. Chuvang chuan i Kohhran hming hi dah pawimawh ber lo ila, mahni awmna erawh chuanin duh tawkin kan sawi thei a, keimah hmuh danah chuanin. A chhan chu kan awm chhan bera kha Krista Kohhran a nia, tin ringlotute zingah hlei hlei i chanchin tha va hrilh a, daidanna siam lo a thiat zawk tur kan nih laia Kristian leh Kristian khatianga mahni pawl tanna leh member tanna leh Kohhran bik tanna kan neih khanin Krista hminga ropui lo a tin, a Lalram a ropui bawk lo a, keimahni intaitehna mai mai niin ka hria a. Chu chu Kohhran upa zawk te pawh hianin an lo kal pelh tawh hnu vek a nia. Kohhran keh tih te pawh hi tuna Kohhran enkawl a kawm mekna phei chu kum 256 an nih tawh avangin Kohhran hi hianin In dan tawh kum Kohhran 11 a nei ta, a tha zawng hlir in tam tak a hi chu. Methodist an rawn chhuak a, African American Kohhran an rawn chhuak a, Kohhran dang dang Presbyterian ni tho si khan amaherawh chuan ni pawhin an zir tak ber chu a pawimawh ber chu Krista tan eng pawl pawh lo chhuak sela Kohhran dang an in dan theih khanin an lungawi ta hle in ka hria an han en let khan amaherawh chuan history ah chuan Kohhran ke phelna kha a tha zawng a ni vek lo a, tehkhin nan hemi piano a lo chhuah, organ a lo chhuah tir hian organ duh pawl leh pawl lo avangin Kohhran a lo keh tawh a maw? Tin, hla sak duh leh sam chauh hi sak duh pawl an awm ta hmanlaiin chu chu sam chauh hi hla sa duh pawl leh hla pangngai Kristian hla pangngai lo chhuah khami sa duh pawl avang khan Kohhran te pawh a lo keh tawh a. An han thlir let khan khang min dai dan tu te kha an lo pawimawh ber lo a, pawimawh ber chu Krista tana rawngbâwl tur kan ni tih hi Kohhran upa tawh te hi chuanin an dah pawimawh hle a. Chuvang chuan tunah hian Pawl 19, Pawl hrang hrang 19 rawngbâwl pui kan nei ta. A then chu kan va zawm a, tichuan mirethei tanpuina kawngah te a kawng hran hran a ni ta, ram hemi kan awmna khaw chhungah leh ram chhungah leh ram pawnah a ni ta. Chung zinga kan rawngbawlpui tam ber te hi Presbyterian an ni lo a, Baptist te an nia, Catholic te an nia, Kohhran hran hran. Khang ho zingah khanin mahni pawl hming hi an sawi tawh ngai lo. Pawl Kohhran a tlangpuiin a pawimawh ber chu Pathian tan kan ti a, Pathianin a hria alawm an ti a. An va pui missionary te tin Kohhran sum dawngtu tam ber hi kan Kohhran ni lovin Kohhran dang, a bikin ram pawnah phei chuan Catholic te an ni ta. A mamawhtu zela kha Kohhran miten an thinlunga thawh dan khan i an sem chhuak thin, an pe chhuak thin ta. Chu chu kan awmna chhunga Kohhran dangte nena hemi kan awmna khaw chhunga Kohhran dangte nena rawng kan bawl dan a ni hrim hrim a, Kohhran dang pawhin chutiang rilru chu an pu bawk a. Chu chu entawn tlak hle in ka hria, niin ka hria Mizo Kohhran te pawh hianin Chu chu hmasawn, hma kan sawn zel nana kan entawn tur niin ka hria. A lawm awm e, i ni e, zir tur kan ngah hle mai a, i sawi chinah pawh khan i sawi chhunzawm duh ila i kher neuh neuh leh a lehlam zawnga sawi theihna te pawh a awm thei a, amaherawhchu i sawi chin atang khan i thlirna te leh i tawnhriat atanga i tha nia i hriat te tam tak a lang thei a, kha mi lampang kha chu sawi chhunzawm tawh rih lo mai ila, i Kohhran chungchang kha kan sawi chhunzawm leh deuh ang a, hemi thalai kan enkawl chhoh dan, kan dawm kan chhoh dan leh kan chher chhoh dan te, tin naupang lam te pawh a ni ang chu. Hetiang lampangah hian hei i Mizo tena i tunlai khawvela an tih dan i hetiang hian an ni chuan an ti thin a, hma an sawn pui a, i Kohhran te pawh a nung khawp mai tih tur te. I sawi tur i nei nualin ka ring a. I Mizo Kohhran tena kan zir atana tha nia i hriat, i rin, i sawi nual thei la, min hrilh nual thei la, i midangte pawhin hman sawn puiin ka ring. Aw, e, teh reng mai. Mizo Kohhran hi kan van nei a, harhna hrang hrangin, harhna hrang hrang kan tawng thin a, hei hi kan van neihna niin ka hria a, a bikin Zoram lamah maw harhna chi hran hranin min tuam thin a, chu chuanin Kohhran mite hi muthlu tawh pawh ni sela min kai harh leh a, min min ti chak thin a ni, chu chu Mizo Kohhran te Pathian hianin min hmangaih bik em mi aw ka ti thin a, Mizo Kristian nih hi a nuam a ni, amaherawh chu zir tur tam tak kan nei ta a, chu chu Harhna leh lawmna kha a tawk lo a, Kristian kan nih chuan nghehna leh hmasawnna thlarau lamah pawh nia, ngaihtuahna lamah leh rilru taksa pawh nia, tin rinawmna, taimakna, thu awihna kawngah te Kristian lo puitling tawh te hnen atangin zir tur tam tak kan nei a, kan mamawh zia chu kan ram dinhmun en zel ila i a hriat mai a, chuvang chuan ringtu puitling tawh te hnena tanga zir tur tha tak nia ka hriat chu a bikin thalai te leh generation lo kal zel a, pakhatna chuan Pathian thua inchiah hi a pawimawh hle in ka hria kan thalai te he ramah kan America a bik chuan Sunday a vawi khat kan inkhawm a ni mai a, kha kha a tawk lo hle in ka hria a, thalai te a Pathian thua chi kan tuh dawn a nih chuanin Bible studies kan ngaih pawimawh hle a tul a, Tin, tawngtaina lamah pawh ni sela, a bikin Bible studies hi chu a ngei ngei Sunday school bakah a ngei ngei an neih tur niin ka hria a, chu chuanin Kohhran a tih chak bakah thalaite zinga Pathian thuin bu a khuar ngheh kha chuanin anmahniah khanin lawmna te, beiseina te, rinna te kha a lo thang chho zel ta. Chu chu Bible study hi a huhoin Kohhran mite hian kan thalaite hnenah kan A tam thei ang ber kan neihpui hi a tha hle in ka hria tin nu leh pa ten in lamah theitawpa kan neihpui kan chhiarpui a pawimawh hle in ka hria a, chutiang bawk chuanin tawngtaina lam kawngah pawh theitawp kan chhuahpui a tha hle in ka hria. Pathian thu leh tawngtaina inchiah hianin kan tha la mi a ti harh ber a, Pathian lamah min hruai ber a, chu chu Kohhran upa tawh te hianin An thalaite zinga an chi tuh pakhat niin ka hria a. Tin, tuna ka awmna Charlotte atanga ka awmna in atanga minute sawm, minute nga atanga minute sawm inkar lekah hianin Elevation Kohhran an tia. Kohhran nung em em mai, praise and worship lama Kohhran nung tak, kar khata an Inkhawm hrim hrima hi thalai an ni ber ta, sing chuang an ni, hemi kan awmna khawchhungah hian maw campus hran hran an nei ta. Chuvang chuan Pathian hianin thalaite hmang hianin hna a la thawk a, Pathian fak leh chawimawitu thalai tam tak an awm a ni tih hi kan hriat tha in ka hria a. Chu chu an Pathiana an tuihalna leh I Pathian thu leh tawngtaina an tuihalna hi entawn tlak niin ka hria a, chu chu YouTube ah te pawh kan hmu a. Chutiang chuanin a thu leh hla leh i tawngtaina lama kan inchiah khanin i Kohhran tan a tha em em a. Tin, kan zir tur leh pakhat te chu Hruaitu tha chher hi a pawimawh hle in ka hria a, Kohhran leh khawtlangah a bikin Kohhran hi kan inchherna a nia, rawngbawl tura koh kan ni bawk a, chutah chuan leadership tha tak kan neih hi a pawimawh a, chu chu a bikin Kohhran upa tawh te hi chuanin committee ah hianin thalai te hi a tam thei ang berin an phum a, tehkhin nan committee 18 kan nei ta, committee hrang chungah chuan a tam ber sawm vel hi chuanin thalai an phum deuh vek a ni. Kha kha committee pakhat khanin thalai upa pawl atang ni emaw deacons lam atang ni sela thalai pakhat tar rawn tir ve rawh u tiin tikhanin kan sawm zel ta. Chutiang chuan thalai te khanin upa ho zinga puitling ho zinga rawh Rorel nan tel ve khan, committee an tel ve khanin leadership hruaitu tha nihna kha an lo zir chho ve zel ta. Chu chu anmahni chi intu leh experience an lo neih khanin Kohhran chhungah mai ni lovin college an han kal a, tikhanin hruaitu tha an lo ni chho ve zel in an inchher chho zel ta. Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Chuan Kohhran chuanin kha chauh kha ni loin Kohhran facilities hrim hrim a hi Boy Scout an tia he Ah pawn lam i pawl ho an hman tir a, khatah khan Kohhran thalaite naupangte kan phum ve zel bawk ta, leadership tha nei turin kawng hran hranin thalaite hi an chher chho ve zel ta, chu chu Kohhran bakah khawtlang tana rawngbawlna pawimawh tak niin ka hria a, mi kan tam a, America chuan khawvelah pawh ni hrim hrim ta, pawl a tam a, amaherawhchu pawl leh companies leh Kohhranah pawh ni zel a, Ina an mamawh chu hruaitu tha hi a ni. Hruaitu tha hi chu an tlem pharh mai a ni. Ka sawi duh awmzia zawka chu Kohhran khawtlang rawngbawlna a pawimawh em em ta. Chu chuanin vision kan nei tur pakhat leh chu kan thalaite ah hian chi kan tua Pathian thu leh hruaitu tha ni tura nakina rawngbâwl tur kan chherna ah hianin tum nei rana kan tih a pawimawh hle in ka hria chu chu an hnena ka zir Kohhran upa tawh te hnena ka zir pawimawh tak pakhat niin ka hria. Tin, pawimawh leh pakhata chu ringtu ten kan talent tih puna hi maw? Pathianin talent ropui tak tak min pe theuh ta, a bikin Mizo te hi talent min pe tha hlein ka hria. Amaherawh chu kan talent nei ve theuh te tih pun lamah hianin hma kan lak a pawimawh hlein ka hria inthlah dah lovin kan tih pun zela kha I ringtu puitling nun a ni bawk a, chu chuanin Pathian Lalram a ti zau bawk a. Tehkhin nan, tuna kan rawngbawlpuite zingah hianin kum sawmsarih upa tawh thian pakhat ka nei ta. College-a professor a nia, hna thawk a, a pension zawh khan a chawl mai lo a, Kohhranah zai pawl a tel a, chuan Pathian thu a zir tha hle a ni, Pastor nih a tum tawh lo, amaherawh chu Pathian thu kha a zir ve duh hrim hrim ta, a hriat belh duh a, chuan music school ah part time in music a zir a, tikhan Kohhran rawngbawlna theihtawpin mahni sum sengin rawng a bawl a, a hlim em em mai a ni, a talent kha tipung chho zel a, ka sawi duh awmzia chu zir hianin Tawp chin a nei lo a, bikin ringtute zir zingah tak phei hi chuanin an inzir chho zel a, an hmang zel ta. Chu chuan talent tam tak a tipung chho zel ta. Mizo Kristiante hianin kan talent tihpun nan zir chho ve zel ila, sikul kal kher a ngai lo a, amaherawh chu solfa zir te pawh niang Kohhranah khan zir tur belh tur zel kha a lo awm ta zel ta a, kei chu ka upa tawh em ai ka zir Ka ti ve tawh lo nge ti lovin, tikhanin upa lam tawh pawh khan thalai zinga rawngbawlna an nei ta. Tikhanin zir tur kan nei theuh a ni, kan talent tih pun nan. Chu chu a pawimawh hle in ka hria. Umm. A ngaihnawm hle mai. Tin a pawimawh bawk. Pathian thu a tui tak takna nei tura hmalak te tin hruaitu tha inchher chhuah chungchang te, tin kan theihna, kan talent tihpun chungchang te kha ni e, pawimawh khawp mai a. Heng te hi kan tih theih chuan tunlaia kan thalai, kan thangthar ten kohhran an tuipui lo kan tih te, rawngbawlna lam an tui lo kan tih te tam tak hi chu a tikiang theiin a rinawm khawp mai. Ni e, kha chu lai zawnah chu kan sawi ta sa sa. Hei thangthar te zingah i Mizo Kohhranah a ni a, hnam dang zingah pawh a ni thovin ka hria a, sap ho zingah pawh. Thalai te zingah biakin pan kan han tlem ta deuh nia lang ang chi te hi. Tuna i rawn sawi ho te kan thlahthlam deuh vang te pawh a ni thei a, tin kawng dang te a la awm thei ngem tin hetiang hian kal tai la chu thalai te hi kan hip theih ka ring tiang chi zawnga hma thlir emaw thlirna eng emaw nei nei em sawi belh duh. Neih ai bakah Pathian thu tang vekin a nia a tha ber chu naupang hi an tet lai atang hian Pathian thu hi chi anga teh tuh mawlh mawlh a ngai an mahni ah hianin an hrethiam emaw thiam lo emaw an tet nursery rhymes te maw kan Mizo in a kan siam ang khan Pathian thu hianin i kan tawngtai te hi hmu tam sela nu leh pa in maw family devotion ah te kan lungngaih nia Pathian a kan tap ri thawm te hi hria sela Kan lawm nia Pathian kan fak rit thawm te hi hria sela. Anmahniah khan chi lo intuh ve ta. Tunah anmahniah khan danglamna la awm lo nih pawhin tuna i tawngtaina kha kum 20 30 ah a la rawn rah chhuak dawn a ni. Tawngtai hi engmah a thawn a awm lo ta. Pathian thu pawh chi a kan tuh hrim hrim. Kan tuh tam miau chuan to hun a awm a ni tih hi kei ka hmuh dan a nia. Chu chu Kristian puitling te chhungkua kan en ve hrim hrim ah hian a lo ni thin a. Chuvang chuan Chi kan tuh tam a ngai a, kan hrilh tam a ngai a, kan hriat tam a ngai a, a pawimawh ber chu chhungkua a nia, tin kohhranah a nia. Tin kohhran te hianin thalai zinga rawngbawlna a bikin an tet laia kum tleirawl an nih lai hian Pathian thu an man chuanin lo va kalin Pathian ngaihsak lo mahsela tui halna an nei thin a ni tih hi hnam dang zingah pawhin a dik khawpin ka hria a. Hemi kum 12 atanga kum 18, 19 an nih inkara Pathiana lawmna thar an hmu a, Pathiana piantharna an chang a nih ngat chuanin engti khawp pawn kal sual mah sela, Pathian lo hlat pawh ni sela tui hal hun chu an nei thin a ni. Chu chu kan tih thei chu chi tuh a ni ta. Anmahni hnathawktu tak taka chu Thlarau Thianghlim a ni a, chuvang chuan an la tleirawl an la naupan lai hian Pathian thu an man theihna turin zirtirna kawngah te leh crusade leh anmahni thalai bik tan hianin Kohhran hian investment maw tawngtai sakna leh khatiangah khanin Sum leh tha leh ngaihtuahna kan seng thin tur a ni tih kha i Kohhran puitling ho rawng an bawlna atangin ka hmuh ve a nia. Tin, pawimawh tak i rawn sawi a kha, thalaite a bikin tunah hian a ni tho a, sap leh hnam dang zingah pawh a ni. Hei hi culture in leh tunlai hmasawnna ina a ken tel ve hrim hrim a ni ta, Kohhran hlatna hi. Chu chu Thil pathum a awm a, a bikin America leh Western society ah. Chu chuanin Mizo community khawih hmun hran hran ami te pawh min nghawng vekin ka hria. Thil pathum a awm ta, chu chu pakhatna chuan individualism maw? Hemi i khawtlang ho an hmasawnna leh anmahnia ropui an inngaihna hi individualism a ni ta. Amaherawh chu an chhiatpui bawk a ni hei hi maw? Kawng tam takah i Human right leh heng hi thil tha a nih rualin mihring mahni inngaih pawimawhna hi Pathian thu nena inkalh der a ni a, hei hi Christian tha te hian an duh miah lo a tin Pathian thu nen in mil lo. Amaherawh chu a society na ngaih pawimawh a nih tlat avangin Kohhran a nghawng lo thei lo a, individualism hianin it's my life tih a ni maw? Hei hianin anmahni American ho pawh hi ei chhe em em ta, kan thalai te pawhin hei hi an hmu ve reng a, a chhan chu nitin sikul an kal a. Pakhatna, pahnihna chuanin reasoning, hemi chhia leh tha hriatna hmana Pathian thuina min hrilh ni lovin mahni chhia leh tha hriatna hmanga i a dik nia kan hriat a dik a pawm maina hianin i kawng dik loah min hruai sual der thin a ni. Chu chu anmahni chuan feeling leh a tha nia an hriat liberal lutuk tena an ziah va pawmna avang khan kan kal sual thei bawk ta pahnihna maw chu chu Pathian thuin enge nih nun dan enge min zirtir ti lova reasoning leh i ringtu lo tena an ziah kan va zir vak vak khanin i kan va um vak vak khanin kan kal sual ve thei a ni. A pathumna chuanin he thil hi chu tu pawhin thlemna kan tawng vek ta ram hausa kan awm a bik chu in America i a sum leh hausakna hrim hrim hianin Pathian ka mamawh lo tihna hi lamah hian min hruai deuh tlat a, kan duh vang ni lovin i hna ka thawk a, ka ha em mai ka inkhawm lo mai ang emaw Kohhran thil tia ka tel lo mai ang, ka ha em mai tia chhuan lam kan siam zel chuanin i heng pathum te individualism leh reasoning leh hemi i Pathian aia sum leh nawmna umna te hi Kohhran ei chhetu a ni ta. Mizo te hianin he ramah leh hmun hran hrana kan awmna context ah vek a ni ang a, thlemna kan tawng ve vek ta. Anni ang tluk hian kum 200 300 vel heng thlemna hi tawng ve ta ila kan ropui viau loin ka ring. Ka sawi duhawmzia zawka chu An dinhmun en hian hmusit hmuhsit tur kan ni lo a, tawngtai pui tur kan ni a. Tin, keini hi kum 30 sawmliah eng dinhmun nge kan thlen dawn tih hi ngaihtuahawm tak kan ni a. Chuvang chuan Pathian thuah vek kan inchiah a ngai a. Tin, eng harsatna nge an tawh tih atang leh engtin nge an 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 fight tih hi kan en ve reng a ngai ta. Chuvang chuan ringtu dangte hnen atanga zir tur tam tak kan nei a. Tin, thlemna kan tawn heng pathum te hi a pawimawh hlein ka hria. A tha hle mai i zir tur kan ngah tak zet a ni. I sawi tur kan la ngah si a, khatiang lampang kha sawi chhunzawm chak awm tak ni mah se tlemin kal peng ta deuh ila. Hei Mizo te hian tawng humhalh tih te da Mizo phei chu a Ti nasa zual kan niin a rinawm a, America ah ngat phei chuan tin i khawvel pum huap chuan i tawng lampang tih te, nunphung ziarang humhalh i vawn nun tih lampanga. I theihtawp chhuak hma la thin tam tak kan awm a, i Mizote zingah hian thil lawmawm tak a nia. Keini hian kan lo ti ve vak a, hnam dang ho hian i i hmuh phak chinah hetiang hi an ti ve lem em le? I rawngbawlna leh i rawngbawlna kung kaih thilah te pawh a nia nga. Teh reng mai, teh reng mai, a pawimawh alawm. Pathianin hnam tin chi tinah min siam a, kan nihna anga par chhuak turin min ko ta. Chu chu Mizo min siam chuan Pathianin rilru taksa thlarau tana kan mamawh kohhran min pe, khawtlang min pe, khami tih vul kha kan hna niin ka hria. Pathian ina min siam anga par chhuah kha i va chapo pui leh A mite va hmusit zawng ni lovin, min siam anga par chhuah leh a ropuina lantira kha i kan rawngbawlna pawimawh tak niin ka hria a. Chuvang chuan Pathianin tawng min pek vawnhim leh tihhmasawn leh a Kohhrana hman khang zawng zawng kha a pawimawh a, rawngbawlna a ni vekin ka hria a. Amaherawh chu kan ngaih pawimawh leh kan tih changthlun duh chhana kha i a tha zawng ni sela, Pathian ropui nan leh kan vul chhuah theihna turin kan par min siam ang a, par chhuah theihna anih chuan kha kha a a nih dan tur niin ka hria a. Chutiang bawk chuanin hnam dangte pawhin hei sap ho pawh hianin ziak leh chhiar hi an ngai pawimawh em em a, naupang hemi Preschool naupang ho hi Pathian thu ka hrilh thin a, kum hnih atanga thum li nga chho hi maw? Preschool ah hianin tawng hian zirtir hmasa zai nen tin khang preschool ho an tawng an zir bakah khan kohhran hrim hrim hian ziak leh chhiar an thiam theihna turin sikul an kal thei hma ho atang hrim hrim hianin library naupang library kan nei ta. Kohhrana mi inpe nu leh pa te hianin anmahni sap tawng A leh an culture thil hi summer thal chhung hian an zirtir ve ziah tho a ni. Sikul nitin school awm mah sela, Pathian thurim nam deuh a nia, amaherawh chu ziak leh chhiar Pathian thu tha taka an hriatthiam theihna tur leh khatiang lama hma an sawn theihna tur khan a pawimawh berah chuan an culture mila Pathian an biak a i hma an sawn theihna turin literature lamah hian hma an la reng a ni. Tin, Puitling zingah pawh hianin Literature Club hi a awm ta. Sap an nia, amaherawhchu chu sap zingah pawh Literature Club kha chuan la awm tho ta a. I an ti ve ngat ngat a ni. A chhan chu a pawimawh tlat a, Kohhran ah hianin culture hmang zel hian Pathian hian hna a thawk tho ta. Amaherawhchu an zingah sap lo chu keimah hi ka ni deuh tlawng mai thin a. I sap ka nih loh avang khan min en hrang lo hrim hrim a, Tin, sap ka nih lo vangin min nuih zat chuang lo ta, rawn kan bawl ho vek a, an nin an tih tur an culture milin tha takin an tia, tin ka hriatthiam lo min hrilh a, tin Mizo ka nih an hria a, a chang chuan kei pawhin Mizo culture a tul a chu ka hrilh ve mai a ni. Chutiang chuanin kan rawn kan bawl ho vek a, an nin sap takin an tia, keiin Mizo takin i ka thei chin chin a, keima nihna Pathianin min siam dan ang khanin ka va Bawl ve tawp mai a ni ti teh ang. Chu chu i literature mahni tawng vawnhim leh promote hi chu kan tih ngei ngei tur niin ka hria. A va lawmawm ve aw. Ni e, Mizo Kohhran te hian in tih tur kan la ngah hle a ni tih kha i rawn sawi atang khan a lang a. I sap ho pawhin hetiang khawpa tawng nei tha leh tawng darh zau leh kan awm mai mai pawh kan fatena Mizo tawng aia sap tawng an thiam Nghal maina ramah pawh an tawng an la inzirtir nasat zia te, hmanna laksat hman lak nasat zia te, kohhran te pawhin an tih nasat zia te kha Mizo tena kan zir tur pawimawh tak nin niin a hriat a ni. Tichuan, ni e han sawi zau leh deuh tela Mizo khawvel lamah Mizo thalai te America bik a ni emaw tin khawvel pum hmuak te pawh ni ta sela Mizo thalai te tena kan mamawh Tunlai i khawvela kan mamawh nia i hriat, zirna lam a ni emaw, eizawnna lam a ni emaw, Pathian thu lam a ni emaw, hmasawnna lam a ni emaw, khawsakna lam, nun nunphung hrim hrim lamah te pawh ni se. A zawng a za chuan kan sawi seng lo vang a, i vei zawng a 2 3 i Sawi thei la, a lawmawm ngawt ang, hriat a chak awm a ni. Ni e, a hmingin rawngbawltu kan nih takah chuan a hmasain Pathian a innghat tur kan ni a, kan nunpui. A thu leh tawngtaina ah hian kan nun kan chiah, kan in kan invest chuan ti teng he tawngkam hian haw ve lawk ila a sap zingah chuan a lar a. Kan hun pawimawh zing devotion leh Pathian thuchhiar leh tawngtai, Pathian in a inpawl nun hemi mahni leh Pathian Pathian pawlna nun hun kan neih hian keimahnia hlimna leh lawmna a awm a, chu chu pawimawh hmasa berin ka hria. Chumi piahah chuan a bikin thalaite zingah mahni kea din ve tumna a tha zawngin maw intodelh tum theuh ila thain ka hria. Hei hnam dang zingah kan awm ta, hnam hrang hrang kan hmu ta, ringtu thalai tha tena an Zawm em em thil pawimawh chu rinawmna, taimakna, thuawina heng pathum hi a pawimawh hle in ka hria a. Chung chuanin an nun a khalh ngil a, hma ti sawn a. Chu chu kan rinawmna nana chuan eng pawh thawk ila i hmasawn zel tur kan ni ta. Eng kawngah pawh chuan taimak a ngai e, eng pawh ti ila kan taimak loh chuan hlawhtlinna a awm lo hrim hrim a. Tin, Pathian pawh hian a rawngbâwl tur chuan taima hi duh ve tho a ni. Zirtirtu pawhin zirtirtu nih dawn chuan taima nih a ngai a, zirlai pawhin chutiang chuan taimak hi hlawhtlinna Bible-ah pawh a awm ta, i thatchhia chuan ei pawh ei suh se ti ta, taimak hrim hrim khanin malsawmna a keng tel ve a ni. A chhan chu Pathian thuina a sawi a nih vang tak khanin ringlotu pawhin an taimak hrim hrim chuanin malsawmna kha a rawn kal ve hrim hrim ta, Pathian thu ah chuan a ni leh hlei hlei ta, chuvang chuan rinawmna taimakna tin thu awihna i hriat loh vang hianin thu thu awih loh palh hi a awm thin ta, thu awihna vang hianin i hmasawnna tam tak a awm thin ta, thuawihna khanin inphah hniamna hemi humility, inngaih hniamna ni lovin inngaihtlawmna zawka khanin i hma min ti sawn hle in ka hria, a bikin hnam dang zinga kan awm chuan rinawmna taimakna thuawihna, thuawihna emaw inngaihtlawmna, inngaihtlawmna pawimawh zia tawi te ka sawi duh a, kar kal ta khanin mikhual kan nei a, Africa atanga lo kal. Kum khatah hian vawi li vawi nga bak hemi hnam dang hi mikhual kan nei vak lo kha kha a fel em em mai a, chuan chaw ka eipui a, ah min ngaitlawm lutuk immigrant a ni ta, chuan kan zawh chik tak tak khanin kum 31 chauh a nia, amah kha mi hlim tak Enge i zir a, enge i ti a kan tih khan hetah America hian doctorate a lo zo daih tawh a ni. PhD science ah research a tihna ah khan an duh lutuk a, South Africa atangin Congo mi nia South Africa zirlai khan helam professor khanin an rawn hruai chho ta. Tichuanin PhD a zo tawh ta, hna thar a hmu a, kan khuaah Charlotte a awm ta. A nuna ka zir chu Tui hal a awm reng hi pawimawh tih a awmzia chu thil zawng zawng hi ka hre lo a ni tih hi kan pawm a, kan practice a ngai a tia. A awmzia zawk chu thil zir duh leh hmasawn tur chuanin hria ni inhriat aiin zir duhna rilru leh inphahniamna khanin I hmasawnna min lo hruai, tin thawhpui an lo nuam a, mi duhsak an lo ni ta. Chu chu ringtu nunah hian a pawimawh hle in ka hria. Lal Isua khanin hemi servant leadership maw i chhiahhlawh nun min lo zirtirna kha, kha kha a pawimawh em em ta. Rawngbawlna a ni emaw, khawvel lama hna kan thawk a ni maw, rinawmna, taimakna leh inngaihtlawmna kha mi thu awina khanin a promotion a keng ve hrim hrim a ni, hmasawnna a keng ve hrim hrim a. Tin, Mizote hi hnam A hlim thei tak leh taima tak kan ni a, kan thawhpuite zirin. Chuvang chuan zir tur kan neih pakhat erawh chu thil hi kan duh tawk hma hle thinin ka hria a, kan lawm hma bawk a. Chu chu kan inzir ve tura chu a bakah a tha zawk a lo awm zel ta, chu chu tih fan fan, zir fan fan i lehzel leh peka kha a tha zawnga Tih peia kha a pawimawh hle in ka hria, chu chu kan intodelhna hnar a nia, kan hmasawnna hnar niin ka hria, a khawtlang leh hnam ang leh ram ang pawhin tih kha kan zep tel duh a ni. Aw, a lawmawm hle mai. Tichuan America ram chhung bikah hei tlem hei kan inkawm rei tawh ang reng khawp mai a, hei a kar lakah America ram chhung kan luh hma lawkin han thil thil pakhat han zawt lawk ta che ila. Hman deuh mai kha chuan heti hian kan mal dun thin a, tunah chuan hei ka mal ta lo a kei chu. Nang erawh hi chu i la mal a. Enge i nupui duh zawng lam te hi min han hrilh teh. Kan zawt khauh teng che i inrin loh lam pui takah. E, ni e tawh. Mahnia Min zawt a, pakhatin, Ni e, Pathian hianin, ni e, ah, enge nupui tha hi niang le, min, min, min tia min zawt hlauh mai a, han sawi har khawp mai a, amaherawh chu rilru tha hi ni ta in ka hria, rilru tha leh, um, Pathian ngaihsak sela tiin, um, fanau leh chhungte, chhungkua te kan lo nei ve nih chuan kha kha rawngbawlna nei, ah, rilru tha hi pawimawh berin ka hria a, ah, rawngbawltu an han tih pawhin rawngbawltu Tu nupui emaw a rawngbawlna kan han tih hian Pathianin min dahna a zir zel kha a ni ta. Rilru tha taka kan awmpuite nena kan chenza ho chuanin rawngbawlna kha a lo ni vek ta. Rilru tha leh mite hrethiamtu hi a pawimawh hle in ka hria. Tin, mi rethei leh mi hausa thliar lo a, anmahnia Pathian awm hmu a, nun hlim thei tak bul awm hi chu a nuam dawn hle in ka hria. Chu chu ka tawngtaina a ni. A lawm awm e. A nih chuan i thlirtute zingah i zawng laiin awm chuan hei kan pu hi a ni pawh hi zawng lai a ni a, i zawn lai a ni bawk a. A zawn danah erawh kha chu in lo hrethiam ve tawh mai turah kan ngai a, i khatiang lampang hawi zawng kha kan zep tel zawk a ni. Ni e, America ram chhungah lut ta ila hei America ah hian I mi sanga tha vel kan lo awm ve ta a, min khaikhawmtu khawtlang lam hawia min khaikhawmtu hi Mizo Society of America a ni a. Ngaihtuahna i seng thinin ka ring a, hruaitu hmasa i ni a. Tunah hian theihtawp kan chhuah a, kan phak tawkin kan kal a ni. Amaherawhchu kan sawi fo tawh angin tun ai hian tih hmasawn duhna rilru atangin MSA kan hmangaihna rilru atangin ti mai teh ang MSA tunah hian kei pawh hruaitu ka ni a. Hetiang hian ti ta ila, hetiang hian ti chho thei ila, tuna kan la tlin loh pawn hetiang hian kal ta ila, kan nghet anga kan hnam tana chhanga he ramah hian kan din chhuahna kawng pawimawh tak a ni ang tih te i ngaihtuahna i seng thinin ka ring a. MSA hma kan sawn zel theihna tur lam hawi zawngin thu eng emaw sawi duh i neiin ka ring a. Min hrilh teh a, hriat a chak awm. Teh reng mai. MSK, MSA member ka nia, ka MSA em em a nia tih kha kan sawi hmasa duh a. Tin, MSA hruaitute an fel a, mi inpe tak tak te zarah tun dinhmun thleng thei kan nia, Mizo Society of America hi. Chuvang chuan khawiah pawh rawn bawl ila, MSA hlat hi ka hlauh ber a nia. A chhan chu MSA hianin Kohhran leh khawtlang thlengin Kawng engkimah a tha zawngin mi a nghawng a, Murray chu zir tur kan nei zel a, a mimal leh a khawtlang angin hmasawnna lamah a pikin kan thalaite hianin kan khawtlang MSA hi hmangaih zel thei sela tin a tha zawngin inpumkhatna lamah Anmahnia tuina hi awm ve zel sela tih hi ka hmuh chak ber pakhat a ni. A chhan chu nu leh pa leh upa lam hi chuanin kan tuipui em em a, a tha a. Tin, Kohhran te hianin mahni Kohhran kan hmangaih em em a. Chutih rual chuan kan hmangaih tluk hian MSA hi rawngbawlna a ni tiin i kan hmuh ve zel a tul a. MSA chak chuan Kohhran kan chak mai a ni. Chu chu a chhan chu rawngbawlna vek a ni a. Chuvang chuan Chutiang zawng chuan kan thlir thiam a, kan thlir thiam a, kan support bawk a tha in ka hria a, MSA hi Kohhran te hianin rawngbawlna pakhat anga kan en a, a bikin sum lam leh khatiang lamah pawh khanin kan support that viau chuanin khawtlanga chak khan kan chak chho zel a, chu chu kan tih theih theuh a ni ta ta. Tin, hmathlirah chuanin mimal tak chuanin Thu leh hlaah hianin hma kan sawn zel a ngai a, thu leh hla an nuna thalaiten kan tuipui chuanin creativity leh thil thar lo chhuahna hmun pakhat a ni thei a, a ni dawn bawk ta. A bikin Indiana leh Iowa te hi chu i nakinah hruaitu tha tak tak an la rawn chhuak dawn ta. Amaherawhchu chu eng ang hruaitu nge kan neih tih kha tuna kan invest, kan thalaite zinga kan invest a zir kha a ni zel ta. Tehkhin nan thu leh hla lamah An tui chho a, kan tuipui a, kan invest tha a nih chuan nakinah ziaktu tha tak tak, ropui tak tak an la chhuak zel dawn ta. Mizo khawvel ina an la hmuh loh tam tak hi kan thalaite hian an dai a, nitin an hmu a. I Zoram leh Myanmar leh Bangladesh lam ina kan hmuh phak si lo helai chhunga. I Mizo khawvel ina kan zir tur tam tak hi kan thalai te hian an zir nitin ve a, kha kha Mizo tawnga an ziah thei a, an sawi thei a, khatiang a nih chuan Mizo hnam tan hianin MSA tan mai ni lovin Mizo hnam tan hianin a pawimawh chho zel dawn a, an contribution pawimawh tak a la ni dawn ta, chu chu kawng pakhat a ni ta. Chu nena inzawma chu Mizo khawvel hi chu kan inthlunzawm vek ta, kan in Pathian thu ah pawh ni sela literature lamah pawh i kan in pui tawn vek a, kan in mamawh vek bawk ta. Chuvang chuan MSA kan tam ta bawk a, engtin nge zirna tha a bikin Zofate Jerusalem, Aizawl Mizoram ah an zirlai te leh college leh khatiang level ah khan kan thalai te hi kan phum veng a emaw an zirlai kha kan lo zir ve thei ang a bikin Mizo thu leh hla lamah tih kha i ka rual awna a ni. A tih thei pakhata chu Kohhran mite hianin Mizo Kohhran changtlung tak kan nei chho zel dawn chuan kan thalai zingah helaiah America chuan MD fan zir anga Pathian rawngbâwl turin an inpuahchah chuanin Mizo Kohhran tana pastor kan chher na hian Kohhran te pawh hianin kan zirlai Pathian thu zirlai kan neih chuan Mizoram lamah emaw Myanmar lamah emaw Aizawl Theological College ah emaw AICS ah emaw i khangah khanin zirtir ve ila chu chuanin kawng tam taka rilru taksa thlarau Mizo kan nihna hrim hrim khanin an zir belh dawn ta. Mizo American ni si khan Mizo takin i Kohhran hruaitu kan chher tho chho zel thei dawn ta. Chu chu sakhaw thil lamah ni ta sela practical a kan tih theih maw? Semester khat semester hnih tin zirlai te pawh hianin an university tangin foreign ah exchange in semester khat semester hnih an zir thei reng ta. Chu chu Juda thiante tin Chinese thiante hi chuanin an mahni nu leh pa ramah khan an hawng a, tikhanin semester khat semester hnih an zir thei ta. Chu chu Mizoram University te kan nei ta, Mizo College ah te kan zirlai te hianin semester hnih semester khat an va zir ve thei a ni. Chu chu kan thalai ten i experience an neih kha pawimawh hle in ka hria. Tin, chutiang chuanin Mizo curriculum awm sa hi engtin nge kan apply thei ang, Kohhran leh khawtlangin tih hi pawimawh tak, thil pawimawh tak niin ka hria. Chu chuanin i kawng tinrengah hmasawnna min hruai dawn ta, chu chu ka rual awhna pakhat a ni ta. Chu loah chuanin kan kal dan hi a tha chho zel a, amaherawhchu chu puitling lam pawh hian thalaite i ina tha Nia an hriat hi kan ngaihthlak sak thiam leh kan tihpui thiam a pawimawh hle in ka ring. Umm. A pawimawh hlawm hle mai. Hei sawi duh dang te pawh i la nei nual in ka ring a. Hei kan inkawmna hi minute 40 velah kan zo thei mai ang a kan tia kan phone atanga kan inbiak khan darkar khat a lo tling ta reng mai a. Engpawh ni se ni e a tawp ber atan Khawvel puma Mizote The Mizo tuna kan inkawmna min lo thlir pha te hnenah thuchah emaw, fuihna emaw, i sawi duh hrim hrim emaw i neih chuan sawina hun kan han hawng lawk ang a tichuan kan hun hi kan ti tawp dawn nia. Aw, he thlirtu zawng zawng te he hun min hmanpui a min thlir sak a, kan lawm em em a, The Mizo chungah pawh rilru leh tih tak zetin ka lawm a, Mizo te hi Pathianin min hmangaih em em a, hnamah min siam a, nichina ka sawi tak ang khan kawng tinrengah par chhuak a rah chhuak turin min ko ta, chu chu kan rawngbawlna Pathian min siam ang a, Zonun mawi kan vawn chhunzawm a kan nunpui kha i A mawi em em a, hnam dang pawh hianin Mizo nun leh Mizo zia leh Mizo culture hi hmuhnawm an ti a, an ngai pawimawh a, sap hei kan kan rawngbawlpui te pawh hianin an hre chak a ni. Chuvang chuan Mizo nih hi a nuam a, kha Mizo nun, Mizo Kristian nuna kha kan vawn chhunzawm zel a ngai, chutah chuan kan tlawmngaihna te Tin, Mizo hi ram hran hranah kan awm ta, tumah in en hrang thei kan awm lo a, i a lo awm nuam deuh pawhin a re thei deuh te khawngaihna i kan neih chhunzawm zel a ngai a, tun dinhmunah a bikin Myanmar harsatna dinhmunin Zofate Jerusalem kan nu leh kan pa te Thatna tam tak sawisen lo a awm a, hei hianin rilru khawih em em a, a lawmawm ka ti a, hnuk phial a ulh a, hei hi ringtu puitling te zia a ni reng bawk a, a entawn tlak ka ti a, nu leh pa nih an tling ka ti a, in tling ka ti a, chu chu Mizo te hianin Mizo Kristian kan nihna angin Zonunmaw hi kan awmna theuh a, I chhawn i chhawm nung zel ang u, i i nunpui zel ang u tih ka sawi duh a. Tin, rawngbawlna kawngah chuan hei hnam dang zing kan awm ve takah chuanin beiseina, hope, hi a awm reng a ni. Eng harsatna pawh tawk mah la, khawharna pawh nei thin mah la, Pathian, kan hnena awm Pathian Immanuela a nih tlat avangin harsatna karah pawh eng a awm a ni, beisei tur a awm a ni tih hi ringtu puitling tawh te nun atang hianin ka hmu chiang ve hle a. Chuvang chuan i tap i tap emaw, i lungngai thin emaw a nih pawhin i tawngtaina Pathian i auh tang tangna thin kha Pathianin a hre reng a ni, mal a la sawm dawn a ni tih kha a tawp nan ni sela, Lalpan malsawm theuh cheu sela, Lalpain nun hlimna leh kawng tinrengah malsawm cheu rawh se tih khan a tawp kan khar ange, ka lawm e. Awle, a kan lawm tak zet a ni, Pastor Laldinpuia Pathian ṭih taka i rawngbawlna chanchin hrang hrang te, tin, Mizote tana i beiseina te, i hmathlir te, a ngaihnawm tak tak leh ropui tak tak i kan zir tur tam tak mai i zaninah min phawrh chhuah sak avangin i hnenah lawmthu kan han sawi nawn leh a. I Pathianin min veng anga kan thawk ho zel anga i khawi hmunah pawh awm ila Mizo takin i Pathian ṭih takin kan kal ho zel dawnin ang pawh i Pathianin i rawngbawlna awmpuiin i hun kal zel turah i awmpuiin kai hruai zel che sela i rawngbawlpui ṭha tak, nupui ṭha tak pawh Pathianin a pe ngei ang che tih kan ring a, duhsakna kan hlan bawk che aw, kan lawm e. Kan lawm e, ka lawm e.